le pian thar na om zia le piang thar te om dan tur hi chung chang kharon soidon ani masain pathian tu thiang hlim lo chirila korin thon ni bunga chang som pali atanga chang som pasari zawin Krista mangai na chuan min tir luyani heti hian kan ngai tua mi zong thi ain mi pakhat athi a chu wangin mi zong chu an thi ani tin anung te chu an ma ni tan an nun to lova an thi ai thia thole atan chuan an nun to zong na turin ani mi zong thi ain athi ni chumi wang chuan tu na china hian keini zongin ti salama chuan tu ma kan hre to lawang ti salama Krista chu lo hre to ma ila tu na zong kan hre le to love chumi wang chuan tu po Krista a om chuan thil siam thar alo ni a thil hlui te chu aralta a ngai te u alo thar ta ti ni se athu kan za tan lal panmal som lo se ole tu na kan chirang khan Krista a om chuan thil siam thar alo ni a ti kan muani chu tiang zelin thil hlui te chu aralta angai te u alo thar ta atia heta hian chiang ta kan mu chu he mi hring hlui khak na akhat ngai to na bol hlo suala khata kha Krista chun siam tharin alo omta a chu siam thara chu pian tharna kan ti chu alo ni ta ni atoi zo kan soi chuan pian tharna ti hi chu ti dang lama omna siam tharna akha alo ni ta ni evile adamati kha sual nei lovadin anni a chu tiang zelin khovel chunga ho tu le thil siam enkol tu ni tura ruat anni chu tiang takadin mun sang pathianin apek te chu khovel zong enkol tu meu mai kha suala an lo tlu a ti chuan pathian ne na anin kar chu sual chuan alo then sang ta ani isai bu somnga le pakwa chang nia kan muang khan pathian lakata min then sang tu chu sual ani ti kan muni chu wang chuanin mihring te chu suala kan lo tlu ta ani chu sual tluk ma nun le tluk nu nun lo en le taila suala tluk ma nun chu pathian an pui an ni a sual tluk nu a chuan rul an pui an lo ni ta ni chu evile adamate mihring te chu ti chuan sual tluk ma chuanin pathian fa ni na kha an ni na ani a sual tluk nuai ro chuan diabola fa an lo ni ta a nun thiang hlim nei thina khan nun ten om an lo nei a thafam kima din te kha sual lai le der an lo ni ta a chatuan dai nun nei siam an ni lain suala an lo tluk nu chuan chatuan thi na an lo changta chu tiang zelin leichung lal an ni lain suala an tluk nu ro chuan an lal na kha setanan a chu sak to wangin sal le boy an lo ni ta a chenaram hlun eden huan ani lain khwal zin wak vai an lo ni ta thu oi na nun nei thina khan thu oi lo na nun an lo nei ta ani chu suala an lo tluk tak nu chuan an tan eden huan om reng kha athiang to lovani ti chuan no chua an lo ni ta ani kha achan chu pathian chu athiang hlimin eden huan po chu athiang hlima mi sual tan mi bol hlo tan mun a om lovani suala tluk na rabi pathum te lo en le taila rin hlel na sual rin lo na sual te tin ataka ti sual na ani le a tin ni sual na ti to lo nu poa mi sual ni reng na kha alo ni le ta ani ngun takin han en taila evi kha rin hlel na sual a khana tlu a chuarin hlel na wang chuan ataka ti sual na kha alo dai vele ta a chung zong ngonga chu keini thleng hian kan lo la tuara ti chuan sam ziak tu po khan en tin nge ti kan ti chuan kanun sualin mi paya atini apian ma hau khan ni sual na mi sual ni na kha alo nei reng to mai ni chu kan original kan ni na dik tak chu
alo ni ta ni chu suala kan tluk nuwa chuan no sen te hi sual latilo annia chiale thapo anla se sanglo anla thliar thiam lo wani ma se chu no sen lo piang hlim hlol po chu ni sual na nei mi sual chandam ngai alo ni to shim shim ani chu tiang chon evili adam atena an bo chiat na khanin keini thlengin min lo la ngong ta a chu tiang chuan evili adama bo chiat na awang chuan anti sual ang vati sual ve kher to lo ma ila mi sual ni sual na kha kan chan alo ni tareng mai ani tiang chuan kan bible in ti ngelo soi rombung thum chang som kan en chuan tuma mi fel tak reng anom lo pakhat ma anom ho lo ti in tuma tung chawa kal zinga mi fel chandam ngai lo mi fel sa kan lo om reng to lo maya engwange kan ti chuan pathian le mi hring in kara sual alo tlak je to wang ani bo chiat na awang khan sual na chuan pathian nen kan in kar chu khizau tak alo siam ta a chu wang chuanin keini sual tu to mi hring de chu chandam ngai kan lo ni ta a pathian nen kan in kar chat to chu do zum alo ngai ta ani chu rem na siam le tur chuan van pathian chuan mangai na awangin afapa isu krista kantan aron tirta ani zohana bung thum chang som puruka chuan pathian in khovel amangai ema chuti chuan afapa mal nei chhun apeya ama chu tu pu aringa piang an boralwa chatua nanun na an nei jok nan ti in min lo hril ani ti chuan krista chu kantan hlanin alo umta a kan thi ai alo thita he athi na hi sualti phalnan anilowa he kan hriat chian poimo khop mai sualaka kan lo thia siam thar kan lo ni le thei jok na turin pa pathian chuan kan tan khovel tan aron hlan ani isaya bung somli pali chang somni pahnia chuan in bo chiat na te chu chhum cha mup ti bo angin ka ti bo ta a in sual na te chu chhum ti bo angin ka ti bo ta boka ka hne na lo kir le ro u ka tlan to si chewa ti in min lo hrila bultan tha a siam thara kan omle na turin krista chu kan ai alo thita sualti chhun zom tur ni lovin sima hoi kir turin min soma he som na lo poma krista chu lale chandam tua poma piang te chu mi piang thar kan ti chu anita ani pian thar na chu engtin nge kan lo chan lo en le taila bible lo enila fsc bung ni chang ria chang kwa chuan rin na awanga khongai na chandam inni nangma ni tho chua anilova pathian thil pek ani thil ti awang anilove chuti lo chuan mi in an chuang da ange alo te ni ole pian thar na chu rin na in krista zara kan lo chang theita ti na ni chu tlom taka sual kan ni na poma krista lo rin ve top mai chu kan ti thei om chun ani sualat lu to mishing te na kan ti thei sang ber chu lal iswa krista lale chandam to lo poma lo rin mai hi ani ti hi kan hriat apoimo ani rombung li changa kan chiar chuan tin na thok tu hlo chu khongai na ruat anilova bataruat ani zo ke ama ero chu na thok lova pathian ngai saklo thiam chan tir tu ringzo karin na chu ama felna ruat ani alo ti ni krista kan varin na chi maya kha pathian mitmua kan fel theina om chun chu ani kan thil ti eng ma hian pathian laka thiam min chan tir theilo khovel thil thaber berle fam kim nia kan ngai ta po hian pathian mitmua thiam min chan tir theilo ani churin na chu enge lo en le taila thiam chan tir tu rin na chuan I suwa ka ta na thi sual na nei lo chuan ka suala phur ti le keima awanga tuara ni ti chu kan thi aya thi krista kan varin na chuan a omani
lali Isua Krista kan lo rin hian Isua Krista chu katana thini ti pomna hriat na kan lo nei a chu tiang zelin kei mi sual tan hian sual na nei mia lo chu alo thita ti kha kan va mu thiama kan va pomta ti chuan Isua Krista chuan rin na kan va nei ta ani chu tiang chuan kei ni sual thu to mi hring ten Krista kan varin che khan a thlona thiam chan tir kan lo ni taringot mai ani chu Zohana bungthum chang som puruka kan chiarta ang khan pathian in khovel amangai ema chuti chuan afa pamal nei chuna pe a ama chu tu po aringa piang an boral lova chatuana nunna an nei jok nan ati ang khan tu po Krista ringa piang te thena chuan pathian ne na inzom le na mai na lovin chatuan nunna min pedon aloni chu chu mi hring ti thei rual lo rin na akan chan pathian thil thlon pek chu ani chu wang chuan Krista kan aya thi kan varin na chi hi siam thar kan ni le theina le pian thar na kan chan theina chu ani ti hi kan hria chian angai hle mai chuta che chuan Krista felna kor fual chu hak tirin kan lo ve to don ani chu wang chuan lali Isua Krista rin mai hi kan ti thei om chuna ni ti hi kan hria chian angaya chu ti ruale ro chuan kan hria chian le turpui mo tak mai chu rin na chau hi chandam ni nan atokem ti hi ani Jacob abung ni chang som pasari lo chiarila chu tiang bokin rin na chu thil ti nei lovin ama chovina om chuan thi ani alo ti ni chu omzia chu rin na chau hi chandam ni nan alo tok reng reng lova chu rin na pia chuan Isua Krista kan rin to na awang zokin misual ni thina kha siam thar kalo ni nu chuan pathian du dan angin rin na in kalo nungta a pathian du zong ti in kanun kalo mang to don ti na ani thil sual kalo ti thin te chu kal sanin thil tha ti in kanun kalo mang cho to don ti na ani tirko pola chuan engtin nge lo ti Timothy le ka thon panhina bungli chang riata tuna chuan filna le lukhum chu katan da in na om to a ati pola nge po Isua arin khan adu tok mai lo Philippi bungthum chang som panhia tanga som pali kan chiar chuan muto reng inti kan nilova famkim to reng inti po kan ni heklo Krista mi man chan chu kaman theida lo mo ti in a u min ko zo kani unaw te u mana ka in ngai lo ame ro chu he thil pakhat hi ka ti thin nunglama thil om te chu thei ngila malama thil om te chu banin Krista Isua a pathian chunglam ko chan loman buturin tiam chin lam chu kapan tral ani ti in alo soi ani chu wang chuan ring tu piang thar do te chu kan thang lian turani a kan sei lian turani no sen chu alo thang lian ang chi khan keini po tharau nu na rin na than len na kan nei tur ani rin na thang lian lo te tharau nu na pason lo te hi tharau nu na chak lo thi ani ti kan hre thiam angaya piang thar kan ni to si chuan rin na ko nga po kan thang lian turani ya chu tiang zelin thiang hlimna nu na thang lian tur kan ni ti na ani crossa kan tlan na chu fam kim hle to ma sela chandam na ero Isua local huna a fam kimin pek kani dona ni tin thi san nun kan nei angaya polan ni tin ka thi thin ati ang khan Krista a kan thang lian tur ani chuwang chuan chandam na hi bo san thei ani ti kan riat apoi mo hle ome Ezekiel abung som paria chang som ni le palia chuan ama ero chu mi fel chuan a fel na kong hoisana kholo na te atia misual te ti ang zela thil ten om te ati in anung donem ni a thil fel ti eng ma kha hriat reng ani to lawanga abo chiat na abo chiata le thil sual ati na khan chumi nge ya chuan athi ang ati ni kan Bible chuan a soi chiang khop mai chu tiang chuan piang thar te chu Isua Krista kan omreng lova kan thil sual ti thin te kan lova ti le a
suala kan lo let le a Isua Krista kan lo hoi san le ani chuan kanin siam tha kan sim ani lo chuan chu kan thil sual tia chuan kan thingei don ani chu wang chuanin Isua Kristan min chandam to eng ma kan ti ve ngai lo ka taksa thil ti hi apoi lo ka taksa te chu vei vuta troi ral le mai turania an ti thina ni ma se chu tiang anga soitu te chuan an hrefu lovani an ti dik lovani pathian du lo ang zong kan nung ani chuan kan thil sual tia kan thinge ngei don chu wang chuan pathian tharau thiang lim ompuina kan mamo a pathian tharau thiang lim chen chil na kan ngai ani engtin nge kan bible chu na lo ti kha pathian tharawina hruai te chu pathian fa tian ni ti pathian shin to chuan khovel an ngam thin chu wang chuan kan piang thar to ani chuan pathian shin kan lo ni to a thil sual ti tura siam thar ti danglam kan ni lo ti hi kan hriat angai ani piang thar te om dan tur lo en le taila khovel dan angin kan om thailo rombung ria chang som pathum kan chia chuan ti sadana in om chuan in thingei turani ama ero chu tak sathil ti te tharawa in ti hlum thin chuan in nungang ati tin mathai bung som pruk chang som ni palia chuan tu po in mizui adu chuan ma ni som poi solovin across point mizui ro se alo ti boka heta hian across pu in mizui ro se ati lai cross a hi kan mi thla hian isuan khen bena cross hi alang vu mai thina ma si helaya across pu in mizui ro se ati lai taka hi chu mishingina kan du thin keimani nom chen na toremo kan ti sadu zong thil pathian du zong ni si lo kha Isua Krista nung kan lo zui to si chuan kha chak na te kan lo nei laya keimani du zong ang ti chak na kan nei laya pathian thu ang zela kan lo ti lo ngam zel na akha anita a keimani du dan ang pathian thu ina aron cross zela kha asoina ani chu chu pathian du dan anga nun kan hlana harsa ti chung chunga pathian tana kan nun kan hlan hi ani a chu wang chon chu tianga hri om tuar pe lo te tan chuan pathian nung zui hi a thei lovani ma se ring tu kan ni chuan chu chu kan ti tur ani tlat mai lali Isua Krista hian nuam saturin min chandam lova vanram kaina turin kong miron hon saka chu van kaina tur kong chu nuam takin min siam saklo chu vanram kan kaina tur kal konga chuan hri om tam tak kan turangai ring tu te chuan tir ko te alo soyang khan hri om tam tak tuarin pathian mel kan mudon chawani chu wang chuanin he khovela kan cham chung hian Krista tan kan nun chuan hri tam tak po kan tuarang ma se Krista tan ani awang le keima ni tan po ani awangin hri ma sela lalpa tan tia tuar zel thei tura ni tina kanin fui thar zel angai ani kan piang thar to kan ti hian eng ma ti ngai to lova ha dam siai se tura in ngai chi ani lova chu chu atik lovani chu tiang zelin ril rubol hlo le sual te hi abo nga top lova chak na sual po abo nga lo chung mang chuan fi in kan om thina chung kan chak na thalo pui pui te mang chuan ring tu dikani em piang thar dikani em ka pian thar na chu adikem Isua tan karin omem ti zong zong fi na kha alo thleng thin chu wang chuan lali Isua Krista nong zui tu te piang thar to te eng thlem na nge kan to thin chu thlem na chuan kan tlu fowem chu thlem na chu kan hnol thailo fowem chu kan ngai to chian angai ni tina kan ne tur chu chung thlem na te chu an lo ni ta ani pathian du zong ti tur kan ni mathaya bungruk chang som kan siar chuan i du zong vana anti angin leyamin tiro se atia lalbiak na kan soi fo thin ani lom ni
pathian du zong ti tu te chu vanami te khin ni vanami te khian rui hlo an khoi don lo dot an sei don lo it sik na thin lung po an nei don lo hur her na po an nei don lo tiro u nun thiang hlim nei mangai na khat nun an ni chu tiang chuan Isua Christian zirtir te na tong trai dan a zirtir alo soyang hian i du zong van anti angin leyamin tiro se ti chu wang jong ke ni hian pathian du zong kan ti anga ni chu chu ring tu nun piang thar nun om dan tur chu ni kalau piang thar ta a khovela ka thil du zong te chu kalau pai thak angai ta a te chuan thil thalo tak kalau ti thin te chu ban sanin vanami tena anti ang chu kalau ti ve don ta ani piang thar to kalau ni awangin kalau ti ve tur kalau zui ve tur chu alo ni ta ani rombung som pani chang ni kan sia chuan he khovel dan ang hian om su la pathian du zong a tha le lom tlak le that fam kim chu in riat fe theinan in ril ru atharo min lo dang lam jok to ro u min lo te ni chu wan chun kan ril ru atharo ma dang lam na khovel thil lakatanga in thiar filima pathian du zonga om to tur kan lo ni ta ani rombung ni chang saria chuan thil tha ti fana ro puina le choi moina le boral thelo na zong tu te na chuan chatuan nun na apeyang ati thil tha ti fana ngai ni chu chatuan nun nei theinan fapa Isu Krista min peta a ti chuan chu fapa Isu Krista chu kan rin alo ngai ta a chu kan rin nuwa chuan rin na chu thil ti tel lovin thi ani awangin thil tha ti fan tur kan lo ni ta ni thil sual ti zeu ula apoilo atilo thil tha ti fan turin min ti ni ti ta zia ka po ti hian kan mu a ti ta bung thum chang ria ta pathian ring to te chuan thil tha ti zel turin ngai turo se ati chuwang chuan thil tha ti thura siam thar le din thar kan ni ti hi kan chian thar kan hria chian anga em ani Isu Krista lo kan le dona lali Isu Krista lo kan le huna hian ka pian thar na hi adik lo ti chu achiang to don ani mathai bung sari chang som ni pakhata chuan lalpa mitin zong chu van rama an lut lovanga kapa vanami du zong ti tu ero chu an lut tangati enge ni le pathian du zong chu van pa du zong chu enge bible kan mulom tro u rui hlo lam anilo taksati chathai thil khoi hi pian thar na hian akeng tel lo akal san tur zok ani chuwang chuan pathian du zong enge ti chu chiang takin kan hria ni piang thar kan ni to chuan kan du danin kan nung thei to lova pathian du dananga nung to tur kan lo ni Krista a thanlen zel nan enge kan ti tur piang thar kan lo ni nu hian ti tur mabak alo lo oma ni tin chakna thar kan nei nan te Isu Krista thanlen na kan nei nan te Krista ang tura thiang hlim na konga thang lian tur ten rin na a thang lian tur te hian ti tur kan neya chu enge ni ta ang mathaya bungli changli lo chiarila mishing hi chang chavin annung lovanga pathian ka athutin chuakin annung zokang ti ziak ani ti in achanga ti kan muni ole hei hi thalera Isua thema a omlaya setana anial thak na kha ani a ti ziak ani ti zela anial thak na kha ani ta chuan setana chuanin Isu Krista kha adil tram lai takin aron thlema lung hi changa chantir la aron ti velani kha ma se Isu Krista chuan mishing hi chang chavin annung lovanga pathian ka athutin chuakin annung zokang ati ani le pathian ka athutin chuak chu enge ni ta engdam nilovin
Bible ani ti hi chiang takin kan hre thei ni chuwang chuan mi piang thar chuan ni tin a tharau nun a chom nen angaya nun na cho tharau cho ni tin ai angai ni kan taksa thanlen nan te kan taksa hrisel nan te ti sa cho kan ei thina tero u jing le tlaya lunch nen ni tin a then chuan voi ni te chon aya a thenin voi thum te kan taksa tan ani le kan tharau tan hian engtia zinge cho kan ei ve ti hi kanin zo angai khop mai ni tin anun na cho tharau cho hi kan ei ve lo chuan engti kong ma in rin na konga hian than len na kan nei theilowa pian tharna kan ti po hian rei adai theilowani mitam takpo he nun na cho tharau cho hi ni tin an ei thin lo wangin an lo dale a an lo thule a an din mun nga ya an lo ding le thin ani chuwang chuan piang thar kan ni to chuan kan than len zel theina turin le rin na konga kan than len zela ma kan son zel theina turin nun na cho tharau cho Bible chiar hi ni tina kan ti tur alonita ani luka bung som pre chang khat kan sia chuan tin beidong lovin an tong trai fo turani ti hriat tina turin an ne na te khin thu suyati zirtir te ne na khan isua khan vana alon don khan tong trai fo turin afui ani ama isua krista nge pokhani tin atong traya vartriana tlanga tekalin pathian ne na tangin tharau baptisma adong thin ani chutiang che chon keini ring tu te piang thar te hian lali su krista tong trai hi kan bang thailo kan bang thiang lo kan tong trai fo turani tong trai na nun kan nei turani chu kan chak na nar kan ngun nam ani ti hi kan hriat angaya sual kan ne theina tur thlem na kan ne theina tur man ruwa poimo ber chu tong trai le Bible chirani chu ring tu te piang thar te na kan ti ngei tu chu alonita ani Leviticus bungruk chang som puthuma po mai chama me nung renga amit turani lo ti ni he mai cham mei mit ngai lo ang hian keimania tong trai na mai cham hi amit thiang lo chu kan chakna nar ni tina Krista kan than len the tura kan chakna nar ani ti hi kan hriat chian angai tak zet ani piang thar intivesi Bible chiar ngai lo nun na cho ei ngai lo tong trai ngai lo tan chuan Krista than len thei ani lova lali suwa Krista po a om reng thei lo ti hi kan hriat angai ani chuwang chuanin piang thar te nuna chuan tong trai le Bible chiar hi khel lovin atel nge ani ti hi kan hriat thar kadu ani mathai bunga chang sompali tanga sompru kan sia chuan khovel eng in ni tlang chi pa khom chu thuruk thei ani lo mi in khonwar halin hrai hnuaya anda ngai lo ada na anda jok thin ti chuan in chunga mi zong en thin chutiang bokin in eng chu mi mit mu in eng ro se chuti chuan in thil ti thatte an muanga in pa vanami an choi moi theyang atini ol helai hian poimo em mai chu he luan chuana midang te ta na eng chi thei tur hian piang thar ni angaya hei piang thar nu na kan mu tur chu ni ta ni piang thar intisia ni chin kan sui ang khan Krista than len na nei reng lo ti khan eng ti kong ma in pathian tan eng an chi thei lova an nu na thil tha ti mu thei ani bok lova mu tu om lova eng ti kong ma in chun na chuan pathian choi moi thei tur chan kha a om lo tat ani chuwang chuan
piang thar in to te nuna chuan kan soita ang khan eng chit chua kha mu tur om tur ani a ama kan soito angin rin na chu thil ti tel lovin thi ani ti ang khan Isua Krista a rin na kan nga a rin na nung kan nei to chuan lali Isua Krista ring chunga ni tina ke pen tur kan lo ni ta a chu nu na chuan mi ten chotak an lo muanga Isua Krista ne na ni tina leng dun thin nu na chuan eng an lo mu don ani ti chuan keima nia thil tha kan ti te mangin mi te hne na chuan eng kan han chinga ti chuan mi te chu tran pui ngai te chu kan han tran pui anga tharawa chaw te chu kan han dom kang anga chakna thar an lo nei to don ani chu tiang chuan keima nia hian Isua Krista mangai na chu alo piang anga midang mangai theina nun min lo penga kan lo nei anga chu piang thar tenuna lo lang chuak tur alo ni a chung zong kan nei theina tur chuan ti china kan soi ang khan tharau cho ni tin kan eya Bible kan chiara nun na cho tharau cho kan eya tong try na nen ni tin hun kan man angai ani chu tiang ani lo chuan kan pian thar na hian malam pan lovin mason lovin nung tolin o mai don ani tiang chuan piang thar dale ti kan lo ni mai dona chu wangin pian thar na dikina akentel chiang em maya chu khovel dan ban sana pathian du dan anga nunga nun na cho ni tin eya pathian ne na in hlana ni tin Krista anga tong try nun nei kha ani chu tiang chu kan ti pei lo ani chuan eng ti kong ma in Krista thanlen na kan nei ngai don lova Isua Krista local huna po boy thale rin om ti zinga kan tel thei lovang chu wangin piang thar nia kan in hriat chuan pathian du dan angin kan nung turani Bible kalin kan kal thiang lova pathian du dan ang zelin kan ke kan pe na nga ya Isua Krista nen in zomna ni tina kan neya kan siam thar zel angaya ni ti hi kan hriat a trulani tun huna hian Kristan ama thopui tu turin min soma nangnin min mangai chuan ka thu pek te chu in zomang ti in kan pian thar lo chu chiang taka min fia adoni chuwang chuan I piang thar to ni chuan pathian du dan angin a dan thu te chu I hoisan lovanga a dan thu te chu a thu pek te chu I zomanga ama I mangai tak zet ani chuan pathian thu chu inun pui don ani ama kan mangai let ve na tur chu a thu kan oya a thu pek te a dan te he Bible thu hi thil tha amaril rem zonga thil tha tia nun kha kan mangai let ve na kan lantir na tur chu alunita ani ato beratan chuan ka pian thar na hi adikem kan pian thar na hi adikem ti hi e kanin ngai tu angaya kan pian thar na hi adik ani ngai chuan pathian thukal zongin kan kaldon lova kan soita ang khan ni tinin tharau cho kan ei turania chu tiang zelin tong try na nen hun tam jok kan mang turani chu fia kan om hun po a ne na min pe thei tu tur ani ti hi kan hriat angai ani ole khati zong kha ni phot mai sela lalpan kan za tan mal som ro se amen